Silai ah pawh silai kahna tak a nih ka ring a. Saw saw lai zawn saw a ni a, lu zawn ah tak a ni. Awle chibai vek ule hei zanin chu ehh kan biakin ah keimahni biakin ah ngei mai silai kahna hnu hma tukverh ah hmuh a ni a chu chu kan han en chhin dawn a silai kahna tak tak a ni em tih te kan veng hi Mamit high school veng a ni a Mamit chhim veng area eh a hla lo a ka chak lawkah khian kan biakin a awm a tah chuan silai kahna hnu hma hmuh a nih avangin kan han bel chiang chhin dawn a ni. Ka thleng chho tep tawh a eh ka hma lawk khi lai building hi lo lang thlen hma chiah ding lampang hi a ni a aw hei gate a awm a cross te pawh a awm khi eh kan biakin chu a ni a an chiang chin dawn a ni umm hei kan biakin hi. Isua Krista Kohhran Pathian biakin a ni a, tunah hian kan sa thar leh dawn a, ehh hei a la hnawk khawp mai a kawt lai te pawh hi tah hian a awm hei kawt lai te kawt lai zawl thin te pawh hei chungah slab an chhung a tichuan a ni a. Tichuan hei tuna kan awmna kan luah lai hi chu mi tuna kawngka awmna hi kan biakin luah lai chu a ni a hei hi umm kan sat thar dawn a hei hi nakinah chuan garage ah kan la hmang dawn a ni tichuan hei biakin chhung zan hi inkhawm loh zan a ni a ka la thim vek mai a saw lampang hemi phei ah hian eh silai kan hmuh hma hmuhna chu a ni a engpawh ni se ka dah phawt ang a biakin hi ka hawng ang a chuan light te biakin chhung light te ka on ang a chuan kan bel chiang dawn nia. Awle tikhan biakin chu kan hawng a kan va en chiang dawn a umm saw ti lai tukverh saw a ni a aw hei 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 hi hei hi a ni umm hei hi hei silai kah na ngei chu niin ka hria. Hei a kuak dan hi kaw chiang khawp mai a, silai ah pawh silai kahna tak a nih ka ring a, na vak lo chu ni se darthlalang hi keh vekin ka ring a mahse hei a khik chu khi a mahse kuak in a kaw pawp mai a hei kan hmu chiang em silai kahna ngei chu niin ka ring a aw chuan hei he lampang hi hei zan a nia chhunah lo ti awm tak a nia hei helai hi baptist quarter a ni a chuan. Hetlai hi ihh government ihh high school higher school tih te khatiang ram kha a ni a chung khulai khu diet quarter a ni a khawi atanga rawn kal nge tih kha chhui chu har khawp mai a chuan hemi pastor quarter piah hi saw lampang saw ihh ehh taxation ram a niin ka hria a a thim a hei hmuh chian theih vak lo a engpawh ni se silai mu leng vel. Tihna chu a ni phawt mai a, kan fimkhur ngai hle a ni. Hei tunlai silai phei chu a kah tunlai airgun chhuak thar PCP kan ti mai a, a kah na em em mai a hei keipawh hi silai lawm deuh mai ka nei a, target kah te nuam ka ti a ehh chutih rual chuan silai keng tlak lo te silai lek chhuak tlak lo te. Hetiang mihring hi chu kan awm ve a, eh inkah palhna pawh tam tak a thleng tawh a, tun hnai maiah pawh eh inkah hlumna te pawh a thleng nghe nghe a ni. Eh chuvang chuanin kan silai te kan airgun te ih tunlai chhuak phei chu a kana tawh em em a, kan kan keng chhuak a nih pawn eng pawh kak dawn ila Ka kah tur hi thelh ta se a mu khawi ang e kal ang. Eng hetlai hi kap ila a mu hi khawi lamah nge a leng kawi theih tih thleng ah kan ngaihtuah hi ngaiin kan hria a, chuti ni lo chuan hei heng te hi la awm khawp mai a, hei a chhung lam reng en thin anga eh a chhung lam reng en chhin dawn a ni hei. Aw hei helai hi nia thutna. Aw saw saw lai saw nia saw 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 hei chhung lam tang pawn kaw phawr mai hei hei thutna zawng tak a nia inkhawm lai chu ni se tukhum velah headshot chiang lutuk mai a ni dawn a umm hlauhawm tak a ni hlauhawm tak helam pangah hianin a mu kalna tur awm ang kan han zawng a hei kan biakin hi kan sak that lai mek a ni ka tih kha eh muar khawp mai helai darthlalang keh te hi a awm a. Helam pangai chuan a va den lehna hnu hma hi chiang deuhin kan hmu lo va, chutih rual chuan eng pawh ni se a hlauhawm a ni hei, saw saw lai zawn saw a ni a, eh lu zawnah tak a ni, inkhawm lai ni lo hi kan van inkhawm lai chu ni se hetlai hian ṭun awm ngei ngei a, ih a awl ngai lo hrim hrim a helai hi. Khawm lai chu ni se thil pawi tak a thleng thei a, chuvang chuanin silai kan nei nih pawn silai nei ho pawn fimkhur tawh ila a thain ka hria, kan silai mu target kan kap dawn a nih pawn ih a hnu leh thleng thei lo tur chi a him chinah zel ih tih tum hram hram ang u tih kha a hlauhawm em mai a, kan rawn sawi pah lawk a nih chu kha zawng kha ih kan rawn tih chhuah theih te chu ni mai teh se. Ka lawm e.